Umm. Le, kha kan hriat angin lo hmu tawh tho in ka ring a, mi thenkhat chuan vai chuan hmu lo maithei bawk a. Conference ah tlangval pakhat Niktea tia chumi tan chuanin donation a tanpui nan ni tur mai chu tiang chi kha kan khawnpui a ka rin ai deuhin a lut hnem a eh hei ka rin phak bak tak zet a ni nuaih li chuang a lut a tin an insakna tur ang chi a enge an bang ka lo tum ang tih te khatiang chi kha tam tak an awm bawk a chu chu tih tawp kan chhuah a engtin nge kan pawisa deuh thawr a englo lo khan tih te pawh kan ngaihtuah a amaherawhchu thil pakhat chu hei ama pawisa a nia ti tawp mai te tunah chuan ama ta tur a rawn pen nia khati laia ti lai mi daih ten Thuneihna ka lo neih sak lutuk a, ka thil remchang teh teuh pawh nilo tlai chu hriat thiam ngai lai tur chu. Nakin zelah pawh engtin nge an hman chhunzawm zel tih lai kha maw eh chu lo in lak ta tu viau kha keini tan a remchang lo a ni eh amah mi thil phal ten a rawn pek khawm kha a nih avangin ah two wheeler taxi te lei a khatiang chutiang khatiang tih te pawh kan sawi sawi lan kha a awm a. Amar chu khatiang tur khanin an chhungkua engtin nge khiti lai hmunah hetah Aizawl ah rawn service ngai ta sengin a remchang teh ṭo ngem tih kha maw? Khang zawng zawng kha entin an lo buaipui dawn ni ta ila a kan hnapui parang ber a nei kan ni si lo hetiang ang kha kan hman vek lo a nih chu ve bawkin a maw chu chu nakinah kan tih theih chu pawisa tlingkhawm pek khan a me kim thei ang berin Tin, ah heti lai hmunah rawn chhuk se kan tia vawiinah khanin a khami a ti bul tan tu ber ti mai teng maw Pu Zama kha vawiin nge naktukah zawk naktukah zawk a ni maithei chu chu phone an lei sak phawt a a chhan chu biak pawh theih kha ngai avangin amah chu chu. A va peng a tah chuanin chiang zawk te pawhin anmahni eng nge an hmachhawp ang chi maw khatiang pawisa hmachhawp ang chi te pawh kha chumi kawngah chuan guide eng emaw khatiang an la ngaih chuan kan la buaipui reng thei tho a ah chutih rual erawh chuan engtin an pawisa keimahni emaw khatia a tih tur lo kawh hmuh vak a kha remchang teh teuh lo lai kha awm ve deuh bawk a ni chumi hriatthiam pawh hi atan. an ti a. Tin, lo thlir tuna lo thlir tute zingah pawh hian tam takin rawn thawh in ka ring a, rawn pe ve in ka ring a, a ropui a tha eh nge ka ti ang. Hei eh miso hi kan fel tiang kawngah hi chuan kan fel em em ka ti hei tlin lohna tam tak nei thin mah ila hmangaihna khawngaihna te hi kan ngah a maw. Chulai ka hmuh chu pakhat kan sawi lawk ang a, tikhan rawn lut ta a ni, donation kha maw, transaction kha ni khatah khan vawi 40 nge mawni chauh kha kan receive thei ta bank account pakhat khan, a limit zung zung mai a nih chu, umm tikhanin kan han in thian tlem a rin tlak deuh hlek a kan han ngaih te khan han in purh khawm a, account hi vaiin sawm chuang kan hmang ang. Chu ringawt pawh chuan hei inkhawnkhawm kha a limit zung zung khan tawp mai chhan chu mi thenkhatin cheng sawm te rawn pe 20 te a tha vek tho a, kha kha transaction ah khan count vek a ni sia, a buaithlak lutuk a tlai kha eng emaw chenah a lo pending vung vung lai te pawh awm kha min lo hrethiam atan. Tin, ka rawn story tho a, DM lamah khan khawi lai nge kan donate ve thei ang tih kha min rawn zawt nasa a. Umm hetah englo lamah group pathum lai kha a awm a. Monitor ve reng kha ngai nih chu pawisa a rawn lut reng bawk se kei phei chu tunah hian ka account hi freeze hrih a partial freeze an tia SBI a in rawn call a ah khatia cheng 200 300 rawn lut tam lutuk a kha an ring hlel em tia KY KYC maw update ngai in a awm a tunah an la an la an la ka la pe chhuak thei lo tawp si ni tiang vel kha a ni ta. Chuan a buaithlak deuh pakhat chu ka insawi fia ve zawk ang a, hemi office account kha ka hmang a ni, Bandhan account. Chuan naupang fi pek hun lai a ni bawk sia, admission kan tan hun lai a ni bawk sia. Khetah pawh chu ka buai ve khawp mai kei pawh fee an rawn pe thei lo a, khatiang khan a buaithlak ve reuh lutuk a. Engpawh ni sengin nia a hmawr hei kan bawk titih chu nia a lawmawm a. Eh. Tiang ang thilah hian fim a nihna takah chuanin a rawn video rawn siam khan Pu Zama khan WhatsApp group link kha a rawn dah a tah chuan kei pawh ka va lut ve a, hei va pek ve mai kha ka tum a ni. Chuan min rawn request a, e min lo tihpui teh chuti ka ti te rawn tih tak avang khan kan han inhnamhnawih chho ve kha a ni ta. Tiang donation khawn hi a pawisa lo dawngtu nih te thil nuam lo lutuk a ni. Tunah pawh ni takah chuan hei a hrehawm, keimahni pawisa ni lo khan account ah awm run hi a nuam lo lutuk a ni. A tam tham ve ang reng sia. Chuvang chuanin involve loh hi a ni. A takah chuanin a hmain an lo ti nasa thin a, ka mi donation loh na youtube velah te. Ho te hming chhiat a awl lutuk a ni tih ka hriat avang hian a petu ah hian tang ila a buaipuitu tak hi chu nih hi a chak awm lo ve deuh thin chang chuan maw. Amaherawhchu chu kan rawngbawlna Pathian Mi dang tana tangkai ve thin a nia ka hriat avangin kan han ti kha a nia. Tin, eh, a hming list lak chhuah chungchangah khan a tirah khan kan ziak chhuak a, chu ka iono ka hmang thei si lo a ni lo chuan statement kha lak chhuah tawp thei tur a nia. Tihian ka ziak thlak a, tuna ka ziah thlak chin hi za leh tih vel an nia. A hau tak a ni. Nilengin class kan pek a ngai zanah nen maw? Ka tlai ah khami a zan hmasa ber phei kha chu dar thum dawn vel thleng kha ka meng a ni. A zian ziah chhuah kha chu hau tak lutuk a belh thlak leh vek kha ngai a. Keimah bikin ka tih danah chuanin ka account a tir a awm sa ka chhinchhiah a, ka tang khan a rawn lut atang a a limit hnu khanin pawisa rawn final balance kha kan tang khan ka subtract tawp ta a nih chu. Chu pawh chu chu buaithlak deuh lai chu naupang admission tih lai ni vangin a inpawlh kha a awm a, a manual a va belh kha a ngai ni hau tak ve deuh lutuk a, tiang vel khan ta. Tin midang pawh maw admin dang khami account kan hman sak dang te pawh kha chutiang vek chu ni ve ang ha hau tak ve deuh lutuk a ni. Chuvang chuan hming list an lak chhuah vek a duhthusam chu ni a, mar chu a hna khat ve lutuk lai kha a awm a ni, tam tham lutuk a vai phei chuan zai a ni tawh ang maw tam lutuk a, chuvang chuanin a. Kan rin ngam tak tak vek admin ah khan kan awm avangin John Chhana te Bawitlung collection tih te Daref ta te maw chuvang chuan a safe viau turah kan ngai a ni. Tin ka sawi tum khan chung khan aw hetiang nikhua chu mahni an mahni QR code lo pe chhuak duh khan awm a ni. Eh pakhat phei chu kan inti chiam a private lampangah. A QR code kha group ah khan a lo va post a ni. Lo va pe hman an awm in ka ring. Chuan rang thei ang ber in kan remove leh tho a. Khatiang ang chi kha maw hei khatiang scammer ang chi khan awm. Sang sarih ka rawn donate a, heti in tih chuan in sang sarih min refund ro a ti a. Sang sarih kha lo pe miah lo a tawp ah a inpuang leh tho a hei ka va blackmail ve deuh a nih chu police hnenah ka report dawn che ka ti a. Ahain ngaihdam te rawn dil leh hnuhnawh a. Tin tukin zingah tawng leh a pakhat. A vo in rawn vo a ni kha chu maw hei i nunna in a tuar dawn tih ang bawr vel ten rawn ti a, vawiinah ka va cyber ah ka va kal dawn maw ni aw ka ti deuh mahse engin a rawn thawm a rawn neih tak chhunzawm lo vangin kan tih chhunzawm ta lo a, ih a zia lo khawp mai tiang chi kha maw eh enge ka ti ang tun ang laiah ka ti te khan mi an invo ngai lo tan theihna a ni tiang death threat ang chi kha tumah ka ti tih miah loh tur a nia ka ti rawn ti tawk te khan awm thin a chu. Enge ka tiang khatiang chi ka ti zo zai ah chuan an lo awm ve thei thin a ni. Tlai te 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 pawh chu kin zel ah pawh maw. Tin, sawi chi em chu ka hre lo a, mahse ka idea chhe te ka peng chu hei GoFundMe tih ni kha. Kim. Sap ho khuanin GoFundMe tih nge mawni hi an nei a, hetiang ang chi donation ang chi te maw tanpui ngai an tih chuan khami Website thu khanin funding kha an la khawm thin i donation ang chi kha maw. Mizo hian kan mamawh a, chu chu tlemin secret deuh hlekah kan buaipui tum deuh hlek em a ni pawhin hei a limit awm tlat a hi buaithlak lutuk a business account te kan hmang bawk si lo a, transaction vawi 40 chauh kha chu hei a zo zung zung a ni buaithlak lutuk a buaipui tu tan maw. A buaipui thin tawp hi awm sengin khami site thu khanin Chutiang funding te donation te va va lakkhawm theih ni se van tha dawn em tih chu ka rilru a awm a, sap ho an neih ang chi kha maw kan buaipui tum a chu engemaw chen a. Tiang vel te chu ni ta ni, tunlai thil thlengah chuan keimahni bikah an buai ve khawp mai. Eh Amar chu a hlawhtling viau in ka hria. Tin an chhungkua chu ti kha ti a tih bawr vel kha a tam khawp mai a, hei pawisa a tam ve tham a eh. Cheng luaih li nia, tam ve viau ania. Engtin a ni hnih, ni thum chho vel, ni li vel ami kan khawn maw? Tiang a rawn lut khawm atan chuanin tam tham lutuk a. Tin, a lawmawm vek a tih rual erawh chuanin tam deuh deuh rawn pe te pawh khan awm a ni, a sing chuang rawn pe te pawh khan awm a. Chuvang chuanin ahh enge ka ti ang ih pawisa kha tam hma ang reng a nih chu maw? A Zoram pum ang deuh tho a an viral thil kha a nih vang pakhat nen. Tin, mi rilru hneh lutuk bawk a. Tah chuan an chhungte chungchangah hei enge ka ti ang aw chutiang khatiang chu chhungkua ania ah engtin nge chuti khati tih kha nakinah enge maw chenah kan pek fel chuan a khawntute kha inkawk lo ila tih kha ka lo in rah khalh lawk sa ve deuh keimahni tak pawh chhan chu anmahni tana pawisa kan khawn sak chauh kha a ni ta a ni. Umm midang donate ang zat tho keini pawn kan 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 donate ve tho a cheng tam pawh kan va donate bik chuang lo ta a bawm lo dawh tu kha kan nih sak zawng khan mai ta. Tah chuanin engtin nge an hman leh zel ang tih lai khan zin a ka sawi ang khanin ah keimahni tana ah enge ka tih ang kan en zui pui char char thei pawh kha a ni lo mi pawisa a nia mi thenawm pa te pawisa hman dan tur lo va kawh hmuh sak kha a remchang lo a ni. Amaherawhchu thahnem ngaihtu laiin a ni pawh theih tawp chuanin chu an thil tum a zir khan maw a direction te pawh chu kan kawh hmuh ve theih thu turah chuan ka ngai a. Tin, tiang pawisa an tam takah hian ah lo beisei ve tawk kha an awm ve thin bawk a tih chu enge rual leh vang thenkhat ah maw a zia lo khawp mai kha kha chutiang lak atan te pawh chuan a safe thei dan tur berin account te pawh an hawn sak tawhin ka hria khatiang khanin tin khi lampang an hruaitu ktp te leh yma te pawh an hrilh hria in ka hria maw tlem in lo monitor pui ve deuh kha chu an ni pawh a ngai dawnin kan ring pui ve deuh a ni. Tiang deuh chu a ni ta. Tin, tichung erawh khanin mi thenkhatin an chhungkaw chu ti kha ti ti hei an chhungkaw kha kan enge ka ti ang amah kha kan kan khawngaih a aw tin eh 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 ania kan kan rilru a thawh dan kha a ni ta an chhungkaw leh zel kha chu hei enge ka ti ang va teh nan hmang lo deuh ta ila tih kha a awm a. Tin, thil pakhat kan hriat reng tur chu Kei ah hei dinhmun phet laklawh hi awm a ni. Hei ka sawi duh a, nu leh pa la nei a chuti kha ti a, engati nge hna thawk se tih kha a awm ta. Mihring hi maw nu leh pa neih leh neih neih loh tan phei chuan a hau tak leh zual ang a, nei chung pawn dinhmun phet laklawh hi awm ka ti mai. Ih hei bul han tan harsa laklawh tawh ang chi hi awm ve lutuk a ni. Tin hriselna te a in ang lo va, hriselna te chak that loh phei chuan maw. Tah chuan enge chu ka sawi leh sawi hnu amah pawh khan donation duh a kha tiang avanga kha kha mi video kha viral a ni lo hrim hrim a. Pathianin hna thawk ah ka ngai dawp a ni keimah chuan tin chumi chu Pathianin enge ti zo zai pawisa a tlinkhawm tir a, a hman lehna zel turah pawh a enpui ang maw a kaihruai ang tih khi chu ka rin dan a ni. Tilaiah chuan rinna kan nghah thiam pawh ngai vawi ni thleng a ti zo zai hrethiam em? A luh tawh chuanin enge chumi rawn pe khawm tirtu chuanin a enkawl chhunzawm pui ang tih hi ka ngaihdan a nih chu. Tiang vel te chu ni ta a ni. Tin, khilai an insak chungchang pawh chumi tur atan te chuanin tlah rawn chhuk sengin a ni tan a remchang dawnin ka hria. An VC nge mawni khan in rawn chhukpui, an VC nge enge hruaitu khan in rawn chhukpui thei tura an sawi maw chu chu. Nia, a pekna program kha chhete te chu chhete an ti ila, chhete mumal ve deuh te chuanin siam ila kan tia tiang vel chu kan buaipui a tunah pawh rawn chhuk ro ro chuan maw amar chu ka duh vak loh pakhat a awm leh lai thung chu kan fimkhur ngai hei kan kan celeb chei vak ang tih erawh chu hlawm a a chhan chu mihring hianin lar te hi kan zo lo duh khawp a amah taka pawh enge khami kawngah khan a sual vang ni lovin maw. Mi, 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 mi ei loh hlawh palh te kha awm ve thei lutuk a ni. Chuvang chuanin a mawi tawk vel a tih chu tul viau dawnin kan hre bawk a tlai chu. Tiang deuh chu a ni ta a ni. Umm. Tin, eh ka sawi tum pakhat na chinah ka theihnghilh chu. Kai, keimah bikah midang an ni em ka hre lo a. Umm. Nia kha ka film channa kha mahni a rawn thawn a, keimah tak chuan ka va en chuang lo a. John chhanah pawh langin ka hria. Eh midang an ni em chu ka hre lo a, keimah bik ka dawnah chuan hei tlai ka ziah chhuah chin ringawtah pawh hian eh hian maw za a sawmkua ka ti ngam ang. Umm mah mah ngem za sawmriat ti teng. Za sawmriat vel chu a tawpa i awm a ni. A rawn pe tu te hi awmzia chu hmeichhia. Hmeichhia an rawn pe nasa khawp mai. A tam zu fe zawk kha keimah bikah chuan rawn lut ah khanin hmeichhia an ni. Ah singkua leh tih vel keimah keimah atang khan a lut a maw. Hmeichhia vek an deuh thawn ni ti teh ang hmeichhia account atang khan nge ka hrelo an nu te account a rawn hmang nge phei chu ka hrelo a taia ka lo thlir dan mai mai chuan eh hmeichhia te hian inkhawngaihna hi lo ngah ni tih hi nia tin social media va en ila facebook te hi ka khawih ve tho a a rawn sawisel tawk khan a awm a sawisel tawk te pawh kha mipa tho an nia mizo mipa hi a mak khawp mai a an rilru hi kawi a ni. A then ni chu maw? Ka vai chuan ka ti lo ang. Hmeichhia nena khai khi chuan a kawi hret. Tin kan lo khawih hnem bawk a social media mipa zawk hian kan langsar hma te pawh a ni maithei a. Tiang deuh te chu ni ta a ni. Tin. Hei, mahni chanchin chhe te an sawi ve ta ila. Ka pa hi Lalsang Vela a nia, Lalsang Vela a nia maw? Chu chu kan naupang deuh lai kan unau lehkha kan la zir lai hian sing khat hi kan nei ngai lo a nih chu hei. Sing khat a thin hmai hman chhuan tur hi awm leh zel thin ni. Ka pa hian fiamthu ti tak hian a sawi thin a. Ka hming hi sang vel a nih vang em ni? Sang velah hian kan buai kan buai mai a. Sing khat hi kan call tling ve thei reng reng lo i ti ta a ti a. Chuan ka uiin sorkar hna sipai an luh khan sing khat chu kan hmu ve ta a ni. Ta tanga sing khat chu hmu cho tan ve kan nia keini pawh. A tam hi ka ti lutuk a nia cheng sing khat kha i rap thlak ka ti tawp. Eh chu chu. An ni ah pawh an hmu ngai lo ang chu ka hre lo a, mahse engin entir nan account ah nia nick te tak kha chu account ah cheng nuaih li hi a la awm chhin bik ka ring lo a ni a chhan chu account tak pawh chu kan hawn chawp sak a nih vangin cheng nuaih li han awm thut tawp a kha hei a mak ang a tin a hman dan hemi enge A sum hman chhuah dan hrim hrim pawh nia tlem a hrilh deuh hlek ve chu ngaiin kan ring a, a nih loh chuanin pawisa hi mak khawp mai a, eng emaw ho mai mai ah khan an hmang ral ang tih chu hlauhawm ve ang reng tho a ni. Tlai kha chu nia theih tawpin hrilh zawng kha kan tih thei ni mai a, mahni pawisa ania kha chu chutah hmang rawh chutah hmang suh chu kan ti vek thei lo vang a, keimah kan lo experience chinah maw pawisa an awm khatiang zat an awm khanin hei a ropui a nih chu pui dawn ni, umm tiang deuh chu a ni. Tin, nia, ni ai daih chuanin kan khawsak khan a nuam zawk ang a, amah chu harsatna hrang hrang te chu kan paltlang vek em a, bika kan sawi leh zawk duh pakhat chu a nu leh pa ten la dam a, chuan ka pa kha tuar tual chhe mistiri ang kha a ni mai a, ka nu hi chawhmeh zuar thin a ni bazar ah, nu leh pa chu kan la nei mahse kan harsa fai lutuk a ni khang lai pawh khan hei harsa tak kan ni, ka la hriat reng chu. Ka pa hi kal tha lo nei ni bawk sia a nih pawh maw hna thawh nasat deuh chuan a kal hi vung thin a. Then ka nu chawhmeh zawrh kha theih tawp khanin kan eng nge ka tih ang kan pui ve thin a. Tichung erawh chuanin chawhmeh zawrh hi keimah pawn ka lo zuar thin a ka hre chiang a. Hlep a chhe ve lutuk a ni. Mai an tel khatah hian duli tih bawr vel maw cheng khat tih bawr vel te lek lek kha kan hlep kha a ni thin ta. Hei boruak hi chhe thut thin a bazar ah chuan entirna ruah sur te hian boruak a chhe ta vek thin ni. Bazar an tlem chuan chawhmeh hralh a harsa thin ta. Ka teng chi eng e Thutah khanin dar li dawn velah pawh sum lu la hmuh loh chang te kha a awm thin a ni. Ka nu hi a mang ang ve thin khawp mai a. Tikhan ka nu hian a han phur chhuak a, keimahni a chawhmeh zawrh kha kan lo nghak thin nih chu maw. Hetah zar kawt pheiah te tikhan hei chawhmeh phur chhuak ang chi hian phur chhuak a, chutah a la bang chu inah kan hawn a, tikhan thenawm khawveng velah hian kan phur kual ve leh thin ni. Khatiang khanin Saturday tih bawr vel te school chawlh chang chuan khatiang ve deuh ngar ngar thin kha kan ni nih chu. Nu leh pa ten la dam tho tih lai kha hei a harsa laklawh lai kha a awm, kan unau zaiin sikul kan la kal a, aah engkim mai kha tun ka hriat thiam lut chuan tun tumah pawh hian nia hming chu ka sawi lo ang a, pawisa chu ka tla cham viau keimah tak pawh hian hi neih lai sum hman ve zawng zawng nen hian ka la in recover hlei thei lo lai chin kha a awm ve a. Umm tin hei school session an zo chho zawng zawng bawk nen maw tah naupang te a tam zawk an in release avangin tih ka duh viau a mahse tlampang zawk hi Lalpan Pathianin a tha tih lampang zawk a nih kan ring a keimah tak khan hemi admission a puih ngai ang chi te ang chi kha engtin emaw class te hi live in nilengin pe ila khata gpay number daih ila khata number rawn lut kha. atanga pawisa lut kha pe chhuak ila tih te chu ka rilru a lo awm lai mek a nia, mahse tunah Nick te a chungchang te kan han buai chho ta daih a. Admission hetiang chi school kan start leh dawn chiah a, admission tih maw a bikin unau pathum ai tam ti teh ang keini pali kan nia. Ka nu kha manga ang thei lutuk a ni. Chu science te kan la chho a, lehkhabu man kha a to sia. Hei a hrethiam lo thin ka nu khan maw lehkhabu pakhat kha sarih zariat man a ni bik tawp mai a kha. Ka unau za a sem darh kha ngai bawk si. Ka tih zawk chu tun ang hunah hian nu leh pa tam tak an mang ang a ni maw? Nu leh pa tam tak hei eng rilru hahin an awm thin a ni tih hi ka lo kan lo tawn tawh a nih avangin tiang chu tam tak an awm dawn tih ka hriatthiam pui a ni. Chuvang chuanin nia in lehkhabu hlui te uniform hlui te tiang chi kha mi hi pe ro hei tah pawh pek turin hriat loh chuan tain rawn dah ro tikhan ka lo sem chhuah sak thin a kan naupang te pawhin rawn donate thin a lehkhabu hlui ang chi te maw tiang reng reng khanin Nia kan lo sawi a, harsatna kha a awm laklawh ve lai hi a awm hei a dinhmun a step har lai deuh hi a awm ve a ni sikul kal lai a bikin maw sorkar hnathawh te nih lem loh nei lem loh chuan tinglai kha ah hna thawk rawh tih khan lo an thawk ve reng tho tin ka pa te pawh chu ah an upa lam an lo ni tawh bawk nen tin an ni ai thiam an tam a ni maw ani chu tual chhe rang deuh tawp kha a ni mai khawiah mah zir lo ang chi kha. Hnathawh tur te khan hmu reng lo ve lai kha awm ve bawk ta. Tiang reng reng khanin hun kan hmang ve thin a ni pawh. Maw tin ka pa te pawh hi ka zui nasa khawp a. E chhe te chu kan sawi ve teng sawi tui ta sa sa. Hemi mistiri hna ang chi maw enge chokut rem tih te kawngkhar tih ka khawih ve thei vek. Ka ti ve nasa thin lutuk. Ka uai mah hian ka pa hi ka zui nasa zawk a, ka uai mah hian ka zui nasa zawk ang. A chhan chu ka ui chu zei vak lo a. Ka u sipai a kha maw. Pa hian keimah zawk hi min duh thin a, a helper ang hian ka tang thin ni. Mahse engin a nuam ka ti ta lo a, tlema enge kan han pawl 11 12 maw tleirawl chhuah tlangval a chhan a awm a. Nia, ka pa hmar a nia tawng pai ang chi deuh hi nia maw. Hei mi fiam hi hlawh ve a ni, enge tawng paihna zawng zawng nen khan. Tin, hei in ni vek anga kan pa te chu kan naupan lai, kan hero te a ni maw hei kan pa ai chak khi khawvel an awm lo ang tih pawh kan naupan lai chu kan lo ngaih ve dan thin tho a ni. Mahse mi kan han thawk a, an duh duhin an tir phar a, an fiam a, khatiang ang ka hmuh khan hei hrehawm ka ti a ni chu. Ih hei ka kan tlawm ngawih ngawih a hriatna kha ka nei ti mai teh ang. Vawi khat chu a sawi lai pawh chuan in kan hming chu ka sawi lo a in a hna kan thawh lai a electric randa hianin thir te eh thing te hi banga bel tur hi a nawt a nih chu maw nge lo fimkhur tawk lo pawh a ni mai thei a a kut hi ti lai hi hek hluk mai hianin electric randa chuan a ei a ni chuan a neitute khan rawn kal a a thi nasa sia hei damdawiinah te khan va kal rawh u te kha min tih ve ka ring a nih chu Dettol an rawn la tuam na rawn lan tuam a. Khatiang kha engmah an sawi loh chuan damdawiinah kan kal dawn tih hnathawk an help a, ka tlai a, an hlawhfa mai tan kha chuanin tih ngam a ni lo a ni. Tikhan a thawh chhunzawm leh a, hei khatiang ka hmuh te kha hrehawm ka ti a nih chu. Chuvang chuanin ka pa bula thawh ai chuanin cement chawh ka duh ka ti thin a, ah a nuam chu ka hah chu ka hahdam daih zawk. Amaherawhchu kan pa te khatiang ang chi a hei a chhiahhlawh ang deuh mai a maw an tih lawp lawp hmuh kha a hrehawm ka ti thin a. Chuvang chuanin hei chawk rawh. Chhuak rawh. Chhuak rawh. Tiang te khan a thin ta ni. So, ka sawi zawk chu hna pawn thawk nasa ve lutuk. Mahse hau tak lai hi a awm a nih chu thil chu maw. Tai kan inhriat thiam pui a ngai. Engati nge nu leh pa la nei se tih ngawt hi ni lo. Dinhmun a phet laklawh hi a awm ve deuh, a awm ve thei lutuk a ni. Chuti lai karah nu leh pa nei loah phei chuanin a nasa leh zualin ka ring reng, ka ring a keimah pawhin maw. Vang chuan mi mi enge tanpui ngai tanpui hi a tha a ni. Tin, hemi tanpui chungchangah a kei ai tanpui nasa tam tak an awm ang a, kei pawh ka theih tawp a tanpui ka duh thin a, a chhan a awm a ni. Genesis aw ah pawh khanin ka sawi tawh a, nun hi hei nunah harsatna kan tawk a ni. Kan chhungkaw in cheng zathum chauh kan nei chang teh awm ka tih tawh chu. Hei mak an thlak ve duh lutuk. E mak an thlak lutuk a ni mai. Chhungkua kha tia pawisa kan neih loh chuan maw chhungkua dei a nih a takah chuan sum hi hlimna ber a ni lo tih hi a ni vek lo. A hlimna ber chu ni lo a mahse hlimna chu ni ve a keng pai tel ve thei tih ka pawm dan a nia. Engemaw chenah Retheih lutuk chuan maw inngeih te hi har phunna tur te lo tam a, nu leh pa pawh an lo in bah palh te kha tam em em thin nih chu. Tah chuan tih theih lutuk nei bawk si lo, keini tan kha chuan a hrehawm ve thin lutuk a. Nia, mi dang tak hnathawk in awm tho ang a. Thenawm khawveng kha hun laiin insakna kan tel kim deuh vek a ni tak takin cement work kha maw an tih nasa lutuk a ni. Tah chuan umm chu cheng za thum chauh han neih ang chi te a hrehawm a ni. Tin, khang hun lai khanin ka ti thin a, tumah hianin a rethei deuhin min siam rawh tih kan sawi ngai lo Pathian bulah hian maw Pathian kan tawngtai ka nu te pawh tawngtai mi nia tawngtai nasa thin a. Enge ka tih ang hei kan mamawh ang te kan han thlen thin a ni. Tichung erawh chuanin nia kan mamawh han neih kan kan mamawh chu kan nei a nu leh pa te zara mahse kan duh ang te kha chu kan nei lo chiang a ni. Kan nei pha lo a. Chu unau za sikul pali kal kha chu hau tak ve lutuk a. Chuan eh ka tu hei ka nu te tawngtai keini tawngtai na pawh khanin kan dil ve lawm lawm thin a ni ei tur te a sum leh pai te thleng te pawh chuan nen chu. Mahse tiang kha thleng vek lo thung a ni. Chu tak chu nia hei eh Pathian hianin hei hi in zir a ngai a tih ang hian kei chu ka ka ngaihdan a nia nun tawp mai Pathianin kan zir tura a dah a ni. Tin chu min zirtirtu chu Pathian hnenah khan tlu lut a nih chuan Pathian a ni. Hei zirtirtu ropui lutuk a nih chu. Chuan enge kan tih ang kan tih chuan kan zir chhuah a ngai. Kan zir chhuah loh chuanin hei exam ang deuh hi ni mai, i fail chuan i repeat leh ngai maw? Entir nan tiang harsatna zo zai kha engemaw chenah midang pawn an tawk tho, kan tawk ber ka ti lo nia, an tawk ve tho ang a, kan tawh chinah pawh khan hei ka tawk nawn duh tawh lo, a hreawm i a nuam lo, hei ber re theih bik ngawih ngawih te kha nuam lo ti teng maw? Tah chuanin khami hun nena khaikhin chuanin nia tiang hna te khan an thawh theih ve. Hnu chuan a zia chho ve deuh ta, nu leh pa te pawh kan chawm let ve thei tawh Pathian khawngaihna a zar a. Then khati lai nun kan lo pal tlang tawh a kha mi hriat thiam nana ka hman loh chuan ngawi rawh ka pass lo. Chu chu kei chu ka ngaihdan nia ka pass lo. Beih nawn leh ka ngai a nihna takah chuan kan fail chu kan beih nawn leh ngai thin. Chu ka beih nawn duh tawh lo ni kei chu. Chuvang chuan mi hriat thiamna kawngah maw tanpui ngaite tanpui duhna kawngah te. A chhan chu ka lo hmuh tawh thil a nih avang leh ka lo pal tlang tawh thil a nih avangin chu chu ka tih ngei ngei ngaiin ka hre thin a. Chutah erawh chuanin hei thil hi a awm a ni. Entir nan mi pakhatin mi tanpui a min an lo fak a or anmahni pawh eng nge ka tih ang let's say award te pawh chu an lo pe let tan a lawmawm khawvel a lawm kha thil dawn a kha tuman ka duh lo tih chi pawh a ni lo a thil tha a ni. Amar chu mi tam tak tanpui te pawhin an rilru an dah a nia ka ring chu. Khami tum vang khan mi an tanpuiin ka ring lo thin. Tuna pettu tam tak te pawh hian chu chu nia. Amaherawh chu chutih rual erawh chuan engtin nge a Pathianin a reward min rawn pek let leh lai a kha maw? Instant deuha min rawn pek letna hi awm a ni. Keimah keimahna hei a nuam mi tanpui nuam ka tihna deuh chu. Ai, an hlim, an hlim ang zat ai hian a nep bikin ka ring lo, kan hlim vang veng keimah ni. Tuna mite pawh donation rawn pe tute kha nuamin tih veng veng ka ring. Cheng nuaih li lai, cheng nuaih li ah khan i donation a tel ve a ni. Hei, i hlim veng veng ang kha, hlimna kha, hlimna te a lo pawisa in lei thei lo. Entir nan, kan insawi ve leh khang la la, naupang kan zirtir ta, an rawn kal a, mathematics te an thiam lo lutuk a. An final result a rawn chhuak a, distinction ah te rawn hmu a, letter te rawn hmu ni mathematics ah chu chu chaw ei ah vawi khat min sawm tawh a. An hlim em em mai an chhungkua kha hei fail tawh tur a ngaih khan maths thiam lo lutuk kha 82 nge mawni hi rawn score a ni. Class ten a ni maw a hma tuition ka pek thin lai home tuition ang chi. Khami chhungkua hlimna kha cheng nuaih thum ka pe cheu nga in hlimna hi bo vek rawh se aw tih lah an phal lo ang. Chu pawisa lei theih pawh a ni lo a nih chu. Chuan khati laiah khanin a zawng a zah chu ka ti lo. Tlemah va in hnam hnawih ve na ka nei kha a nuam hi ka ti a nih chu. Hei enge ka ti ang dam man a awm ngawih ngawih. Chu chu eh chu chu instant deuhin maw chawp leh chilh a keimahnia Pathianin a reward min pek a nih ka hria. Chu chu a ropui ka ti lutuk a, a hnuah engtin mah ka hausak lua phai maw kha lampang kha ka kher lo. Amaherawhchu chu ka va pe thei. Dinhmunah maw mi tanpui thei dinhmuna kan ding keimahni la hlimna lawmna rawn let a hi a ropui ka ti anih chu. Ahh tin tah chuan hei mi tanpui hi ih kan tih mak maw anih chu hei tanpui ngai vek kan ni ti lai kha chuan china ka sawi ang khanin chutlai khawvela ah mi fak nihna emaw eng emaw award dawn lampang kha ni lo. Keimahna ka sawi ve fo thinah chuan kan la thing a, ringtu kan nia, nakinah rorelna kan la thleng chho ve ang maw? Tah chuanin tah chuan certificate chu kan hmu ang, eng certificate in nge kan dawn dawn chu ka hre lo, mahse engin te in ka ti thin. Ah ESP ve ni, aw simple pass ve ni, ti tha tak chu i ni lo, mahse i pass ve ni, promotion i nei e. Mi lo tih se hei nuam dawn vanramah khian chu award zawka chu enge ka ti ang, kan focus zawk tur hi niin ka hria ni kan tanpui hian maw. Eh tilaiah erawh chuan Pathian hi tha ngang a, khawvel ei awm chhung reng pawhin tam takin malsawmna i dawn phah ngeiin ka ring, chu chu Bible a inziak te pawh a nia. Amaherawhchu i tih chhan ber, i intention bera kha vanrama i award zawka kha han thlir tur maw chuan tah chuanin mi kan tanpui a enge ka ti ang. Kan lo re theih phah deuh a, a nuam tho tho tawh, hei a hlawhtling tawh chuti em em tlai chu a pawimawh in ka hria te kan sawi ve deuh duh a nih chu engmah phei chu ka ni lo ang. Chuan ka tawngkam a nat chuan min ngaidam se hmeichhia enge hi hmeichhianna pawh nei lo hausa bik Hausa bik hran chuang hausa bik hran chuang miah lo hian tinge kan nih tur ang kan nih hun hi min nghah chang chak a, min neih ngam loh e. Hmeichhia hmelchhia i tihna eng nge maw thil type ka hre lo a ah. Rawng kan chhiar tha leng e. Mizo tawng chhiar thiam vak loh sa mai. Hausa bik hran chu hmeichhia in enga tinge hlawhtling kha an nghah kher. Duh thlang thei hi khawvelah kan nia maw? Mi duhthlanna hi engtikah mah kan va control thei ngai dawn lo va. Duhthlan thei dinhmunah an ding a, a nih chuan entirah an farnu nei ta la khatiang tho kha i beisei pui ang. Tin amah pawn chutiang chu a ni ang, inngahna tlak kha chu chu a tul ve a, tin a ngai bawk a ni chhungkaw din dawn chuan. Ka sawi tum chuan dik em aw ka hre lo a, chhungkaw din din dawn chuanin hmeichhia an inchan ve thut hna inchan ve thut ta la, chu tho chu i melh ve tho ang, engtin nge in tih zel ang maw, engtin nge hringnun i hman chho vang ka sawi chu. Retheihna hi hian hlimna ho sum hi hausakna a ni lo ah sum hi sorry sum hi hlimna ber a ni lo tih a awm a retheihna pawh hi hlimna a ni chuang miah lo a nia eng emaw chenah nia hlimna ber chu Isua a nia amaherawhchu nia khati lai spiritual hlimna kha kan dawng reng loh chang hi a awm ve thin a enge ka tih ang khami khan eng emaw rawn hneh reng loh chang maw sualin min bei ve reng a chumi hunah chuanin Eh, cheng khat a neih ai chuan cheng zangai neih chuanin tlem chuan i hahdam deuh vang. Khatlai hahdamna te pawh kha mihring kan awm chhung chuanin kan mamawh a, mi pawn a zawng veng chu maw? Chu zawn theihna free will ti mai te ang, duh anmah duh thlan theihna kha hmeichhia khan a nei a. Chuvang chuanin khatiang anga lo nghak ang chi kha eng nge a sual em em awm hleinem a thu lawm tih lai kha a awm a ni. Kum sawm kan inzui tawh a, nia inzui rei thu hla ah maw a bial nuhlui pakhat nen khan kum khua kan inngai zawk a, kan innei chuang miah lo. Nia Kimi hi tuna ka nupui hi kum hnih tha ṭhiat ṭhawh vel chiah kan inzui hman, kan innei mai. Hei Pathianin a tuan rem ve deuh hi chu lo awm niin ka hria. Neih tum ran ran khan in ngaihzawng ve tho a, inngaihzawn lai chuan inthen theihna condition hi a te hei te tak tein a inthen mai theih lai hi a awm a nih chu a la. man nghet lo ve lutuk a, chuvang chuanin eh ka tlai kha chu theih tawp chhuah rawh, theih tawp chhuah la nia stable hei ka hlawhtling tai a tih chu harsa viau a, amaherawh chu nupui ka nei ngam a, chhungkua ka din ngam a ni, heti hemi hmang hian tihna tal chu nge nangmah i siam rem ve deuh phawt chu a tul ang chuan nupui te i neih dawn chuan maw. a ni lova a neih theih tawp tho a ni neih tawp theih tho a mahse chhungte bel tawp tur ang chi te kha chuanin an nei duh kher lo ang che ka ring chiah lo. Tunlai khawvelah chuan sum hi nia khawvel awm chhung chuanin Pathian tih loh a thil ti thei ber chu pawisa chu ni ber mai ang chu maw pawisa hi a hlu a mi tam takin eng nge kan tih chhan pawisa pawisa kha ni vek a. A nihna takah chuanin zing kan tho leh thin a, eng eng emaw kan tih chhan hi a va khai khawp chuan pawisa kha ni deuh a ni tam zawkah hi chuan chuvang chuanin nia khatlai chhut hi chuan nuihza thlak ang reng a pawisa te value kan pek chawp a nia paper pakhat te kha a ni mai a, hlutna kha kan siam chawp a chu chu kan zawng ta luai luai kan nun tam zawk chu chumi zawm nan chuan kan hmang chu a ni. Mahse engin nia chu chu lo kal dan phung laklawh tawh kha a ni a mihring in a ken tel. Pakhat a kha. Hemi lehkha i ni lo pawh ni se eng emawni hmang hianin hlutna hi chu kan pe chawp dawn tho tho a. Entir nan diamond an tia hlutna hi kan pek chawp a nia, diamond hi ei theih pawh a ni lo a, rangkachak te pawh ei theih pawh a ni lo a, mahse hlutna kan pek chawp a ni. Chumi matrix chhungah hian kan tal nuai nuai chuan mihring chu ti zawnga thlir chuan a ho ang reng viau va. Amaherawhchu ka khat hlutna a lo neih laklawh tawh vang khan leh chu chu a ni mai a. Amaherawh chu nia chu an duhthlanna bawk a kha nia entir nan mi an ri thei avang hian an hmangaih duak na chhan tur pawh awm lo va an hausa an entir nan tlem a enge ka tih ang a fel ve bawk maw pawisa nei ve deuh te kha chu hmeichhe tan chuan attractive reng chu chu pawh chu chu duhthlan theih nan nei avangin khatiang ang lo nei tawk te pawh kha an tam ang chu chuvang chuanin mipa te kan tan a ngai reng a nih chu maw hmeichhia ten. an inghah ve ngamna tak tak ang chi mipa nih kha chu engmah ti lo ai chuanin nia kawppui te pawh hmu tha thei deuh vang chu. Chu chu sumuin a lei tih lampang kha a ni chiah lo. Keimah hmuh dan chuan a tul a, khawvel awm chhung chuan chu value kan pek pawisa kha a awm tawh a, pakhat thil tam tak a ti thei si a, khang nei na na chu mi enge Rilru ngaihtuahna seng thiam tan chuanin a attractive lai chin te pawh chu awm thei ang chu kan ti deuh. Nia, Pathian hi ni mai a tawpah chuan ni e. Pathian hi hlimna ber chu a ni. Hlimna tluan tling a ni. Tlai kha pawimawh khawp mai. Tin, Pathian hi hnaih tlat chuan I e, hei rethei kum tluan thak tur em em hianin min phal bik lovang. I tin Pathian kan rinna hianin entir nan a that chhe zawng ai chuan a taima zawngin min kaihruai tur a ni. Khawvela kan awm chhung pawhin maw taimak na na chuanin action a awm a ni. Reaction a awm dawn a ni. Action i pek chuan reaction kha a awm dawn a. Tunah entir nan tuna mi a Charity chungchang bawk chu sawi leh ta ila, nia an sawi a kha mi tam tak kan lo pawn ka lo en a, truck tam tak an awm a, ah tam tak kha ber kher kha rawn viral kha a ni ta a ni. Chu tak chu nia a chhan chu eng nge tih tih chuan ama'n action a pe hmasa a ni. Mi tam tak kha chu ka ngaihtuahna awm chu an chhungten kan kal ve conference ve dawn tih khanin hei oppose an awm lo ang maw a tam zawk chu hei kal rawh kal rawh tha alawm tiang chi kha a nih ka ring hlawm a. Amar chu a chanchin an sawi ah chuanin ani chu a pawisa te kan harsa sia kal lo mai rawh an ti chung khanin a rawn chhuk a, thawmhnaw a hak tur te coat te pawh nen chu rawn haw chawp khan a rawn chhuk a ni. Chu action a chu pe a, then a reaction chu vawiin nia chuanin mi duhsak a hlawh lutuk ta a ni. Chu chu kan kan pen hmasak ve hi ngai a, eng emaw chenah maw thil dik thil tha ah chuan kan ke pen hi ngai ve a nih chu, kan pen anga i pen apianga Pathianin a hruai thung ang che. Ka lai kha mar chu i pen kha chu i tih ve ngai a ni tih lai te pawh hi a awm a ni, thil thai hriat tawh chuan maw. Khatiang zelah khanin hei Pathianin i rilru hria thinlung hmutu Pathian a nia, every step ah khanin a pen pui ang che. A bul tan dan kha la la tlemin la ho mahse a tawp ropui deuhin a khar sak ang che tih hi chu ka rin dan a ni. Chu chu nia tah pawh chuan a mu mai mai ni sengin tikhan a viral dawn lo a, a mi a khumah mu se tap tap pah seng kan hre dawn loh lai chin kha a awm a ni. Tah chuan Pathian tan a rawn pet pen chhuak a, chu chu nia takah chuan chawngpawn sawi ta ila a taimakna tho a ni chu tih hram hramna. Chu chu ringtu nunah hian tih hram hramna, taimakna tih te hi a pai tel a, chumi chuan khawvelah vek a pai tel chu Sum leh pai te pawh chu rawn pai tel ta a ni. I taimak na na chuanin mu mai mai ai chuanin pawisa i ngah hret zawk ang rengin a tih tur hi tam tak a awm a ni. Maw chuvang chuan khatiang zel kha a ngai chu chutlai a step a chu awm zel a ni chu kan ti ve kang lang a ni chu. Mipa chu lo ri thei zawk pawh a ni thei a, hmeichhia chuan tan mah ti loin kan thawk dun anga tih thin kha thei e theih tho e kha pawh kha theih tho e tin nia ropui reng a ni khang te pawh maw ahh ri theih hi kan duh thlan na a ni lo va a nih na takah chuan chhungkua kan pianna tur hi tumah duh kan thlang lo a ni pawp a tia Pathianin tah hi min dah tawp a. Chu chu ni mai a, engmah sawi theih kan nei lo, kan pian na hmun tur te, kan pian dan tur te emaw nge mipa nge hmeichhia kan nih dan tur engmah thuneihna kan nei lo a, a siamtuin min siam a tia awm tawp kha kan ni ta a ni. Tilaiah chuan an hre thei avang khanin va va enge ka tiang kawppui va hmuh loh bik tih kha chu a awm lo. Chu a rual khai Pathian hian thil i siam thiam ni chu maw. Khatiang ang enge ka tiang sum leh pai lawm deuh hlek te pawh chu siam ang a, khatiang chi ang te pawh khan awm ang a tin chu sawi leh sawi hnu khawvel a awm chhung chuan Enge ka tih ang engmah thawh chhuah nei lo maw harsa ve ngawih ngawih ai chuan he tilai car nena mi fel ve ve tho khan awm thei a ni. An hausak avangin an sual ngawt lo nia mihring hi bawkin a hemi assumption kan set pawp te hi fuh lo ta. Tin kan rethei avangin kan fel ngawt lo bawk a hetiang kha nia rethei ve rethei ve tih ila tawngkam buai lo no se in harsa ve deuh a zu in ve ngar ngar reng thei ang chi te pawh kha awm ve tho a ni maw damdawi te nen thleng te pawh a nia chutiangin hausa pawh an awm tho a. Tin, eng emaw chenah retheihna hian sual te hi pawt hnai mah mah zawk emaw tih theih tur a ni. Chutah te pawh chu lehlam a hriatthiamna chin ka neih chu an rilru te a hah ve ta a ni. Eh, thil tam tak an ngaihtuah ang a, tah chuanin hei kha rilru hah lutukna te khan insual lamah te pawh hnuk a hnuk nge ka ti ang, hnuk lut ve belh chhah thei ang tih te pawh hi ka ngaihdan a nia, retheihna hian maw sual te hi a pawt hnai mah mah zawk ve thei bawk a ni. Chutiangin hausakna pawn a ni tho, sum leh pai a tam chuanin sual kawng a hnai bik em em. Ka tiang khan hei a keimah chuanin a rual khai tawk viauin ka hria thil hi maw Pathianin thil a rel leh a remruat dan hi te kan ti a nih chu. Advantage viau va neih hi a awmna chin chu a awm thawng a mahse engin generally chuanin Rual khai viau chuan ka hria a, tah chuan ni e, kan piang hi kan van eng nge van dawi chu ka hre lo a, engpawh ni se engin ka tlai nihilistic deuh emaw a sawi chuanin a thim zawnga va thlir vak thei chu ni tho ang a, mahse piang ta sa sa ah chuanin chu min dahtu Pathian a nia, sa sa ah chuanin theihtawp kan dinhmun theuh atanga theihtawp chhuah hi ni mai, tah chuanin hei ka ti thin. Theihtawp chhuah turin ka fuih nasa thin ka naupang te pawh maw. I thenawm pa thawh ang neih ang kha chu i nei kher lo ang, ani ai pawhin hausa mai thei i ri thei zawk ang mahse theihtawp chhuah tur theihtawp chhuah ula theihtawp hi an tawp mai, theihtawp bak bak hi chu tih ngaihna a awm lo a, chumi ah chuan Pathian a rawn tel tawh ang maw, a piah lam ila mamawh niin Pathian tawngpui em ang che theihtawp chhuah erawh chu kan tih tur a niin ka hria, chumi kawngah chuan theihtawp chhuah chuan tunah lai tih tur hi tam lutuk. Ka ti thin. Tawng thu chhe lo ah. Tin, lehkha te hi mi zirtir lo ila, restaurant te hi siam ila ka eng emaw zet ila hlawhtlinpui theih tho ka ring. Hlawhtlinpui ka tih zawk chu ei hmuh nan ka hman ve theih tho hi ka ring. Theih tawp chhuah hian thil a awm a nih chu. Eng anga ropui nge chu ka hre lo mahse ei khawp na nana hi chu thil huphurh awm lutuk a ni lo. Kan taima tawk lo ve bawk thin a. Ti ne ne ang chi hi kan tam a maw hei Mizo chu kan buai thlakna tur a ni keini te pawh ni ve thung chu ti ne ne chang kha a awm thin a mahse tunhnuah chuan tih ne ne hian engmah a thlen theih loh tih hi ka hre chiang lutuk a thil tih ne ne hi nia ka ngai thei lo viau keimah tak hian eh lehkha zir la zir vak tur a tiang zel khan maw thleng sil ni theih tawpin thleng kha sil rawh a tiang zel kha kha tiang theih tawp chhuahna zel kha pawimawh in ka hria. Thalai te ah maw Nupui tha deuhin ei a nuam i ti a nuam ve e nupui te chu kan duh tak kan nei ve kha ania maw duh eng mihring pawh an duh tak in neih chuan a nuam dawn a ah amaherawh chu chhungkua nia han sawi ve khanglang tur pawh chu ka niam chu ka hriat lai pawh chu nupui kha kan neih tak hnu hian ngaihtuah tur hi tam a ni ngaihtuah tur tam lutuk. Hei chu a hmain ka lo nia ka neih hnu nge ka neih hma hianin ka hahdam zawk tih lan chu ka neih hnu chu ni chiang a, a chhan chu rilru hahna ang te kan ngaihdan hrang hrang te share na tur kha kan bula awm an awm tawh a, a nuam lutuk a tlai kha. Umm chhungkaw enkawl tu ka nia keipawh. Ka u ten indang ve tawh a, chhungkua ka enkawl a, ten heti lai classroom hi hran pah lu a nia, inlawm an te khi mi inah ania kan lawm ve tho, inlawm an te hi pahnih a rual a pek a ngai a ni, electric thla rawn thar chiah electric bill, internet bill inlawm an a chhuak pur pur mai ang chu pawisa hi maw a chhuak pur pur tawp mai, tah chuanin eng emaw hei.